Pu Hmingthanzama Sailulak a thil tawn te kan ngaithla leh thei dawn e. Upa te an thil tawn min rawn chawp chhuah sak thin hi lawmawm hle mai a, thirtu leh ngaithla te inchungah lawmthu kan sawi a, min lo thir chhunzawm sak zel tur pawh khan inkawina kan rawn dir a ni e. Tunei lo ngaithla ang. Pu Zam chibai le. Aw chibai le. E hei inkawmna hun tha min rawn siam sak a ka lawm hle mai. Umm e, kei pawh ka lawm e. A lawmawm in tawn hriat te, a thangthar tena kan hriat phak tawh loh ramchhuah chanchin leh ramchhuah dan chanchin pawh hre lo tam tak hi kan awm tawh zawk a. Aw. Chung chanchin te thangthar te ngaihthlak atan min rawn chawp chhuah sak kha ka lawm hle mai. Umm, a lawmawm. Chuanin tunah hian khawi khua nge in awm a, eng district nge tih te pawh kha han hriat a chak awm riau mai. Aw, Serchhip District ah kan awm a. Aw. Awmna tak hi Sailulak khua a ni. E, awle awle. Chuanin nangmah hi kum engzat nge i hman chhohna tawh le? Kum 63 kan hmang kan hmang ka hmang mek a ni. E, chu vanglai chho hun a ni maw? In la tlangval tha e. Aw, ni e. A lawmawm e. Tin, Sai, aw, Sailulak hi e tunah hianin e Serchhip district a ni tih sawi khan ka hre ve chiah a. Khawi khaw bulah nge a awm tih te pawh kha hriat a chak awm riau mai a, kal duh te pawh an lo awm thut thei maw? Aw, hei Sangtur Zobial North Vanlaiphai bul a ni. Aw, aw, e, a ni tak chu a lawmawm lutuk e. Zawl sei te nen pawh i inhlat lo tihna a ni maw? Hlat lo e, kan inhmu reng a, kan inram ri reng. Aw, aw, awle, a lo awm. Nia, hei pasal tha kan hriat ngah in ni tih te pawh hi kan lo hria a. A hmasa kan han hriat chak chu Saikah hmasak berin kum engzat vel ngei ni anga Eng sa ngei kah tih te lei kah dan chanchin ang chi te kha hriat hi chak awm a, hei sa sa kah hmasak ber hi chu mi hian kan lo theihnghilh lo tlangpui a, khang chanchin te pawh kha hriat a chak awm riau mai. Umm e aw a ni tak chu. Nia, kum 18 ka nih hian sa hi ka kap ve tan a. Piahtea kan awm laiin a nia, nula pawh kha kan la rim meuh lo a ni e. Ah chuan ka u hian silai kha phai a mi kha zuk lei thar a. Chuan khami a lei thar kha ah ka mama khan kan upa ber hian a Sinhlurah tlan tur Chan tur ka hria ka dawh a, chu chu ka chang teh ang a ti a. Aw. A, ka hre ru ve ran mai a keimah khan. Ka hawn khalh ta. Ka hawn khalh a silai kha ka la vat a, chuan a thang te dawh Sinhlu hi a dawh maw? Aw. Chuan Sinhlu a dawh chu mi a sawi a, kha ka hriat ruk reng avang khan ka hawn khal khan silai ka lak khal a, ka tlan thla ta. Chuan ka tlan thla kha meizial te kha kan zu vang vang a, ni pawh la tla lo, dar thum leh chanve vel a ni ang. Lehah khanin A rawn ri thla rawk rawk a, hei a in a hur in chhu zui hian lo nia maw? Aw aw. Chuan a rawn tlan thla rawk rawk a, a nu zawk kha ka hnuaiah a rawn ding a, a ka che ngam bawk si lo, ka hnuaiah khan a rawn ding tawh si. A mi a rawn kal lai kha kah ka tum a, ka kap hman lo a, a silai keng ngai lo na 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 chuan. Aw aw. Kan ka hnuaiah khan a ding a, ka chet chuan a tlan dawn si. Aw. Chet loh chuan ka kap dawn bawk si lo ka ti a. Chuan ka silai kha kan lek thla ve riai riai a kha ka ka thutna thil tawn kha lo ri thei a. A mi a lo ri kha a tlan thla ta thlang lamah ka che ve hman tawh si lo. Chuanin a a tlan ta daih si engtin ka ti ang ka tia meizial kha ka chan leh a. Chuan chhak lam atang khan thawm ka hre leh a. Hei kawi kawi. Rit kan tih tia kan thin rik ang deuh hian a rawn hram ve chu niang chu. Chu chu a rawn chhuk thla a, ka zawnah tak mai khan a ding ta reng mai a. Chu chu a silai kap ngai lo leh sa kap ngai lo vawi khat kenna ni bawk si. Khami a ding reng kha Ka va kah ve tak alo mawle. Hi SG kan tih mukua kan thun hi a nia maw? Ka u siam vek kha nia chu chu. Khan a siam ang ang khan ka keng ve tawp mai a. Silai kah hi kan ring na khawp a, chu tawp turah khan ka ngai a, ka si lo kha a rit a zuang thla kha a ri rum rum a, a ro bawk a maw? Chuan a kah hmun pawh en na chang pawh kha ka hre lo, tikhan ka haw leh ta mai a, chuan ka haw leh kha Mama hian ei chang chhuak em a ti a, pahnihnih ka chang chhuak a, Pakhat a rawn chhuak hmasa zawk chu ka kap hman lo a, ka hnuai a rawn ding a tlan leh daih a, chuan pakhat a chal deuh mai hi a rawn chhuak leh a, ka kap leh a, chu pawh a tlu leh lo, ka kah thel leh aniang, a tlan leh daih bawk sia, Pathian ni tlak hmain in ka la thleng a maw? Chuan a englai ngei tum a ti a, A lian lai ber kha ni ringawt ti khan ka va pawng kah ringawt ka ti a, i tin hman em a ti a, tin hman e ka ti a, ka tin reng a chuan ka kap a ka ti a, dawn chu naktuk zingah en ang a ti a, A thi lovang a tlan daih alawm mawle, engtinge a thih ngawt ang tlan daih na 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 a ka ti a, a hmul a tlai em a ti a, chu pawh ka hre lo ka en hleinem ka ti a, i kah thluk reng dawn chu a ti a, ka awi lo a ni. Chuan zan te kan han maw zingah kan en dawn nia a ti a, chuan en pawh kha ka duh lo va maw. A tlan chhet daih alawm ka ti a, chuanin ka tia en a tih tlak takah si chuan ka pa mama nen, ka u Renga nen, Chawngriana nen kan pathumin kan maw kan pangaiin a nih zawk chu en kha ka mia zuang ri ka hriatna tawpah khan Chal em em mai kha a lo tu khawng reng sia maw? E khai va nuam dawn ve. Ka mumang a maw te ka tia. A ka mumang hi ang hi ka ti khawp mai mahse ka mumang chu ni bik si lo va ka tia maw? Aw aw. Kan mumang kha ang duh khawp mai a. A lawm dawn chiah. Kan han zawn hawng a. A sa chu ka kap chu ni ve reng mai a ka ti a. Ka sa kah hmasa ber chu ni. E sa hmanlai pasal tha pawh a nia tunlai mihring pawh ni tho va. Samal sawm samal sawm an tih ang in kap hmasa ber kha a lawmawm hle mai. E a lawmawm tak tak mumang a maw tih mai hi awl tak a ni. Theihnghilh theihnghilh pawh har dawn a nih chu. Silai kah dan pawh la thiam mumal lo maw? Aw aw. Pati chal vawi khat ram vahna leh ram kalna ni bawk sia han kah chu a mumang hi ang ber ka tia ka tehkhin berah chuan maw? E loh theih lovang. El chu a nia sakah hmasak ber kum 18 kan la puitling lutuk lo leh nghal a maw? Umm, e nula pawhin la rim ngam nang. Nia, e la rim ngam nang, Biate a khawsa kan nia maw? Aw, aw. Biate angah te chuan tlemin khua te a lo pui deuh va, tlemin a tlangval te pawh kan lo tlangval har deuh a maw? Aw, e nuam, a nuam khawp ang vawikhat sakah la han zawn haw vel phei kha chu a boruak kha a danglam dawn lutuk a maw? Aw, a nuam ve khawp mai. Umm. Chuanin a nih leh hei sa hrim hrim hi engzat vel nge i kap a i inrin danin? 162 na niin ka hria. E khai, chu va kap hnem ve 162. Sa hi ka kap ve thei lo va kei chu maw? Aw. Sa hi ka kap tam lo tlat a. E, chu i la kap thei lawm. Za chuang han kah kha chu Buru ve deuh tur si. A mite kah dan te ngaihtuah chuan kei chu ka kap thei lo, ka kap ve zeuh zeuh ang chauh hi a ni. Kap nasa chuanin sakhi bik hi engzat nge ka ang? Sakhi a zat hi ka hre lo va, sakhi hi ka kah hnem ber pawh a nia maw? Hnem khawp mai chuan ka hria, a zat ka sawi thei lo. He ni tak chu tia hmanlai kha ni dan chhinchhian na chang em em kha kan lo hre lo tlangpui a maw? Aw. A nih leh hei thil dang daih kan zawh lawk reng a, ram chhuak mi nia chhun leh zan pawh sawi lovin in chhuak thin a. Mihring ni si lo, hei ram mi thawm, ram huai thawm kan tih ang te hi hei an hre nual a tam tak hi chuan khatiang ang chi te pawh kha i hre ve tho in ka ring a. Te pawh kha I hriat ang chi te pawh kha min han hrilh dawn mi le? Eh, aw, aw le. Nia, chutia kan han in zawh takah chuan khu mi zawl sei kawng kan ti mai a. Khu mi tuipui kam chhakah khuan Sinhlu ka zu chang a. Chutah chuan tlai thin dawn aw nia tla tan tawh tihah hian atang hian thing an zai a, thing an zai a, a an zai ri ham ham reng mai a, a khen te pawh an rawn kheng ve. Chuan an ri bal bal mai a, chuan an piah khan ka thu reng mai a, chu thing zai chu engati emaw ni tlak Tun ang ni tlak tawh a te thing an rawn zai an rawn tan chauh chu le ka ti a. Chuan an zai khaw thim thak mai a. Chuanin ti ringawt chuan sa chhuak lo chhuah sa chhuak dawn tawp lo mai tiang a nih chuanin ka ti a silai a kha a tin theih meuh tawh loh tiangah khan ka chhuk thla a. Chuan Zawlsei kawng lampang chu ka pan phei a, kawnpui kan ti a maw? Aw. Tlang kawn kan ti a, chumi ah chuan Zawlsei kawng kha a pal tlang hla chumi chu ka pan phei ta. Chumi ka pan phei chu hetah kawngpui aw kawng kawng ruh pangngai hei tun hma khualzin kalkawng te chu feh kalkawng ang lek a nih hi. Aw chepa road ang tak tak. Aw, tiangah tiang kha ka thleng phei ta, ka va pawh phei kha. Chuan kawngah khan inchhung dung vel ka kal hman angem tihah khan ka hnungah khan rit em em patling, rit em em thil phur lo haw ang chiah a rawn hei ha chho hi ka hria. A rawn rum chho dut dut mai a, chuan a rawn chho ve zel a, hetah Fartlang peng kan tihah hian a chu pa chu ha awm em mai lo nghak teh ang, a thil phurh te pawh chu chhawk a ngai ang a, a chauh hmel si a ka tiat ka lo thu a, nghah chhuah tih reng reng kha awm si lo va, chuan ka nghak chhuak thei ta hauh lo mai a. Kan kal leh chiah ka inchhung dung pawh ka kal hman lo ang tihah khan a rawn hei hah chho leh a. Chuan ka chho leh deuh a tlem kawngkawiah tak hian ka lo thu leh a, ka lo nghak leh a. Chhuah leh thei bawk si lo khan tikhan a awm leh a. Chuan a nghah mi pawi ni lo tawp hi a a thil tih dan hi Ram mi mai mai an nih dawn hi ka ti a. Ka chho, ka kal leh ta. Chuan mi rawn zui chho ta zel a. Aw, Pu Vawra tuikhuah kan tia, khami thleng khan mi a rawn zui haw a. Chutah pawh chuan Pu Vawra hian lungpui tham a nei a. Chutah pawh chuan meizial te ka zu a ka thu a. Lo thlen tih reng reng kha lo awm ta lo. A khang ho te kha ram mi chuan lo ni reng dawn kha lo nia maw? Te chu kan hre bawk a. Chu chu maw? I hla ve em? A hlau lem lo. Hlauh vak nei. Ka aw. Teh vak ah ka ngai hran lo a maw? Dawi zep tan deuh phei chuan chutiang tan te chu hrehawm duh viau ang. Nia, a hrehawm ve lek lek a. Chu mahse a engteh vaka hei an ri va mai mai te hi chu kan lo hre ve nil nial tawh avang khan i engteh lutukah khan ka lo ngai lutuk lo va maw? E a hlau tan leh a hre thang lo tan chuan a hlauhawm ve thei viau ang tih chu ka ring a maw? Aw aw ani chu chuanin maw? Umm. E anih leh sakhi kha khati zo zai khai kapa han chhiar han hriat chen zawh loh kha ni mai a i chhinchhiah chen loh kha maw? Umm. Khatiang hetiang sakhi ah hianin hei a khami tuma ka sakhi kah kha chu a mak ve ngawt mai tih ang chi te hi i nei ve nual em? A ka sakhi kah tiang lampang hi chu sakhi ah hian chuan ka nei lutuk lem lo a. Umm nia a kan tawn dan te in ang lo a maw? Aw aw khatiang ang a mak sak deuh ang chi kha chu Sakhi bik ah hian chuan ka kap lutuk hran lo in ka hria. Aw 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 a ni ta. Tin, rah tlan te hi ka chang lutuk lo va maw? Engtin nge sakhi rah tlan chang lutuk si lo khanin a i kap hnem ang reng bawk sia engtin nge i kah dan tlangpui? Hei hei khetia kan va ram chhuah ni khua te pawh hian kei chu palian hi ka zawng deuh thin ta. Sazuk te, sanghal te maw? Chuan ka thiante ho hi chuan rah tlan hian lo chang thin a, tiang khan kan bei thin a. Hetia a sa pel a ka pel hrim hrim a, ka kah hi a tam zawk fe hi a nia maw? A va mak teh tlat ve. Nia, hetia Kan hal hian an thawm hi ka hre hmasa zel bawk a, tin ka mit hian sapang te hi a hre em em ta maw? Sapang che miah lo mahse sapang hi ka mit hian a hre em em ta, tin ka beng hi a tha em em bawk ta. Savi va hi chu tunah pawh hian an ti thin a, ka thiante ho pawh hian Ina han inbiak hian i beng hi a chet ang reng sia, ramhnuai han kal hian sathawh hi i hre em em bawk sia, mi maksak tak chu i ni mawle i ni maw hi i ni hi mawle te min ti thin a maw? Aw e. Chu aw ka ni ve thin a maw? Tanpuitu te pawh i nei te pawh ni mai thei si, hetiang lamah hian maw? E, tin Salian ka kah dawn te hi chuan a mak khawp mai, mumang ang reng te, keimah hian hriatna te hei hi a rawn piang ve zeuh zeuh thin a. Ngaw rawh, chu chu i Salian i kah dawna hriattirna i dawn ang chi chu a kimchang deuh hlek a hriat kha chak awm riau mai. Umm. Nia, hei Salian kan kah dawn sahrang te kan kah dawn hian chuan ah i ti mai ang. Mumang, mumang chu ni ber ang chu. Mumang ah angah hian ah nula hmel tha tak tak te hi ka lo hmu thin a. Aw aw. I thutpui ve thin a maw? Chutiangah chuan Kal mai la thawh phan hi a awm miah lo va, kal sual hi a awm lo hrim hrim ta. Chuan chumi a nih loh chuan keimah hian chak et et na maw? Tur et et na te hei hi ka ni tlangpui thin. Hmanlai pasal thainah khuanu vo bik an tih hei Ramsa lian an kah dawn te, ral an beih, an hnaih, an hriat si lo an hnaih dawn te a, hriatna awm ang chi kha i nei ve tihna a nih chu. A ni a niang. Zuk chal ka kah dawn te, vawm thiang ka kah dawn te, hei savawm maw sanghal chang tih ka kah dawn te hian keimah hian hriatna a awm thin a. Mahse tun hnuah hian chuan ka nei lem lo ta maw? Aw aw aw. Ka sawi tak atang khan khatiang kha ka nei ta hauh lo mai a maw? Sawi hi lasi ho hian rem an ti lo an ti maw? Aw. Chuvang te pawh chu ni maithei ni. A ni maithei ni khang kha. Khang kha la si zawl an tih chuan a va mak awm ve mawn le ka tia kei phei chu ka inti piang thar em em bawk sia. Mahse khatiang ang kha ka nei ve tlat hriat mai ka nei ve tlat bawk thin sia maw. Aw aw. Lai bawra te pawh kha ka hrethiam lo khawp mai maw. Chuanin kan kan an hriat leh chak chu Sazuk chali kah dawn khanin hmun khat kha sawi ta ila maw? Ami sazuk chali kah dawna i mumang i nei dan leh i ram chhuah vela i va tawn dan vel kha hriat chian deuh chak awm riau mai. Umm nia, hei zuk chal ka zuk kah dawn khan sawtah fanai buk kan tia ṭiau kawng lamah sawn kan riak a maw? Chuan kan riak kha A nula hmel tha deuh mai hi ka lo hmu a. Chuan a kua phei chu kan lo inkuah hran lo. Nan ka hmaah khan lo ding a, a hmel a tha sia, nalh sia. A he nula chu a van hmel tha em em khi ka lo ti ka lo ti a. Chuan khuan lo var a, zingah ka zu kal a ni. Zingah ka zu kal a, sazuk zukpui nufa hi chu ka zu hmu a. Chuan kan kap dawn a, hemi an mahni tlatna an tum fai kan tih hi maw? Tiangah hianin a rawn chhuak a pui kha. Chuan a naute kha ka lo hmu lawk lo va, ka kap hman tep, ka hmet hman tep a ni. Tah khan a naute kha a rawn chhuak ta, sakhi chal tiat vel hi niang. A nalh em em mai a, aw va han pawi hman teuh em ve, awi rawn chhuak tlai lek lek a ni ka lo tia. Chuan ka kap duh ta lo va maw? A chal kha a hnuah khan a chal kha a tel tih kha ka hre sia. A khawnge maw chal chu awm dawn chu aw ka kap ka kah tur ber chu ni awm sia ka tiat ka rilru khan maw? Chuan ka haw chho ta ka ril te kha a ṭam tawh sia. Tlaiah ka zuk kal nawn leh a, a chhakah chuan. Chuan a chhakah khan an thla tawm kha ka zu hre ta a ni. Chuan a a kuk rui rui reng a, a pui kha maw? Chuan hu hu tiang deuh hian a bei ta maw? Naute kha a naute kha a tla hrang tur kha a lo ko thin a nih ka ring a. Ka zuk chhuk tha ta kha zawi tein hei ka pheikhawk hi ka hlit vek zel a, ka ram vak chu maw hian ka bei ta. Chuan ka zuk chhuk tha kha chal lian em em mai kha a rawn khalh chho tu awm ang chiah hian a rawn chho ta. I lamah. Aw, ka lamah. Aw, aw. Chuan a rawn chho kha tat kawng thing kan tih zai zai rual kha pawtiat kan tih ah khan a sahuat lai ka duh lai tak kha a phen tlat mai a. Nu a ka va kah dawn chuan a chawi che zing ang reng sia. U han kah tum hi chu kan ṭhel duh tlangpui bawk si a. A tiang a nih chuan kah lovin ka chhuah thei mai ang a, ka tia a khel ah ka va kah tak a. Chuan a khel a ka va kap kha a zuang phei a, a piah lawk ruamah khan a va tlu a ni. A va tlu a, ka va kal phei khan ka phawk thut mai a, chuan chumi ka phawk thut han zuang leh chu ka va kap nawn leh a, zuang lai kha maw? Chuan ka va kap nawn leh kha zu va lui kam ah khuan a hnar lamah a chho ta a, kam ruam zawl ah khan. Chuan lui dungah ka tlan thla vat a, amah pawh chhui lo chuan tikhan zu va lui dung a rawn kan phei leh tur chiah kha ka han hmu a, a khel ka kahna lam a ke kha a then hian a lo then tawh maw? A khel ruh kha a lo tliak vek tawh tih kha a chiang reng ta. Chuan. Khitah lungkawlh ramah tlan kai a tum a ko khup chen vek hi a awm a, chutah chuan a zuang kai hlei thei lo kha ka han kap zui leh a. Chuan an zuang leh kha a zuang kai chho ta chuan ka chhui chho zel a, tawi te ah inchhung dung zet zawt velah khan a kal thei tawh lo kha lo bawk leh a. Chuan ka han kap nawn leh a, chuan Zuva lui dung lampangah khan engmaw ti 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 thaw thaw khan a tho leh in leng thla khan maw? Aw aw. Chuan a in leng thla kha Zuva lui dungah ka um thla nghal a, silai mu lah kha pakhat chiah ka nei tawh sia. Chuan a ke chhe lam kha khaia Li ang reng kawng chen vela thuk te ah hian Zuva li kan ti mai a. Zuva lui li ah te khan a ding a. Chuan a nghawng ah hmun leh hmun ah kan kap te ang ka ti a. Kan kap a ka kap thu thek ta si lo. Tikhan a ding ta reng mai a. A chalah te khan lungin ka va vawm thin. Ka vawm tlu thei si lo. A tai ka tha va chhah ka tumin a ki khan mi lo pir a tum zel bawk sia. Aw a hlauhawm dawn em a si. A tawi bawk sia. Tih ngaihna awm lo nih hi. Khawnge hrui te ka zawng anga a ki ah hian ka hling anga heng thing zungah hian ka thlung mai teh ang ka tia. Kang hlim a lo kang hlim deuh hlawl bawk sia, hrui reng reng kha hacha zuk han hlimna tur kha awm si lo. Tih ngaihna ka hre lo va, chuan ama bulah bawk chuan ka zuk ding leh ka zuk kal leh kan thu a mei kan zu vang vang a, chuan aa ti ringawt chuan tih ngaihna awm si lo va. Haw chho vat ila thlamah a i thiante nen skit-ah silai mu te pawh i thiante ta te pawh awm anga chungte eng lo pah chuan thlam lam pan rang ila that mai dawn hi ka tia. A nung tuk chuan ka chhawl chhin ta ni chu. A ding chung chuan maw? Chuan ka chhawl chhin ti mai ang. La nung si, din dil chil reng tawh si, kal thei chuang si lo tikhan a ding ta reng mai a, chuan ka haw ta thlamah chuan chuan a chaw pawh ei lo vang u, i zuk kal lawk ang, ka ka ti hlum lo va nia, ka tia kan thianpa Thangveta kan ti mai a, chu chuan a a thi khawng reng tawh ang chutiang mai mai te zawng ngaihsak a ngaih loh chu a ti a. A chutiang a ni ngawt lo, a lu lam chu a la harh lutuk. Amah pawh a la ding reng a, a kal thei lo ang ah chuan kan ngai a, chutiang chauh chu nia vangin tlan thlak leh ran a ngai a nia ka ti a. A hmu tlat lova chaw te khan an ei khawmuang a, a hmeichhia kha pahnih lai mai khan tel ve a em te khan phur a, Chuan kan zuk chhuk thla ta 11 kan nia. Chuan kan zuk thleng thla kha a dinna hmunah reng reng khan a lo awm ta si lo. A ka thiante ka zah lutuk hi ka thlan hi a far a far kauh tawh a ni ber e. Ka zah lutuk hi maw? Lo awm ta si lo a. Saka pi ve bawk si lo awm si lo chu ka hrilh hi hai khawp mai a. Chuan thlang lampang kha kan zuk en ange, thlang lampang ah hian a chhuk thla lo maw ka tia ka tia ka zuk chhuk thla kha tui luang ri nen khan kuk ri ang deuh hi ka hria a. Chuan ani ka naute khan chhak lampang an lo han en kha Tah hian sazuk chu a chho ve tih hi mi an rawn hrilh a. Chu chiah chu a ni chu, chu chu a theih hram chuan uluk deuhin chhui rawh u. Lui dung a nih avangin hriat pawh har dawn a nia, a lung rah fai te leh a lung tih huah te lo chuan a chhui thei miah dawn lo a nia. Mahse, ko kha chu a lawn thei miah tawh lo a nia, lui dungah thei leh thei loin a kal dawn a nia, in han hmu vat ang ka ti a. Chuan ka thlen chho hma khan an lo hmu ta a. Chuan lunglian pui karah hian a hul tak laiah hian a lo bawk a. Chu chu. A lo meng de rual mai si a, kha kha kan han hmu ta. Amah pawh a thawh pawh a lo tho thei tawh lo niang. Chumi a dawhna hmunah chuan a la harh ngang mai a harh chu maw? Chuan kan han a ki ah khan kan han man a, kan han kuai van va dak a, dak deuhin chuan kan zinga upa ber mai Pu Lian chunga kan tia chu chuan chempui lian tha deuh mai hi a nei a. A nghawngah khan i duh tawkin han sat la, hemi a hrawkah hianin i sah chah chuan a thi nghal mai dawn a ka ti a. Chuan ka kuai ta le ki ah chuan an sat ta li ah khan a mi a rawn nawr thla kha li ah khan tla that bawr mai a. Chuan kan hu chu awm ta mai a. Thi lei thei hek lo. Chuan a chalah khan silaiin vawi khat Kan han kap leh a, chuan a thi fel ta a. Mi 11 kan nia, quintal hnih a ting tep ang. E khai va lian fe. Quintal kan thianpa khan ka phur hi kg 40 ni ta se, zai a phur hi chutiang vel chu ni ta se an tia. Mi dang ah zawng zawng nen khan Quintal hi a tlin loh pawn a teuh viau vang a ti a maw? Aw aw. Tiang vel kha a lo nia. Ka sum viat leh ka zung thum bawk hi a nia maw? A fa lian ve leh aw. A lian khawp mai. A nuam duh dawn ve. Aw, ka zuk chal kah len ber chu a ni. Chuanin i khalaia kan hriat leh chak deuh chu khami rawn khalh chho tu awm ang mai i tih kha maw? Aw. A rawn pan nal nal mai che tihna ni maw? Aw, chu a naute pawh ka hmu tho a maw? Naute phei kha chuan mi a hlau lo reng reng a maw? A hmu reng tho che maw? Aw, hmu reng e. I ang lek te ah hian lenhrui sen hi a awm a, chumi hnawk hnuai ah chuan a ding ngawi reng a maw? Ka hmu reng ah chuan a thlang ah khan a pui pawh kha tla a maw? Chutah ka din chil reng lai chuan hmanhmawh deuh hian a pachal chu ka lam pan hian a rawn chho miah miah mai ni. Umm umm. Petu chu dik tak an awm a nih chu. Nia, chutiang chuan a rawn kal a tikhan ka lo kap ta kha nia maw? A nih leh zana i mumanga nula i hmuh khan i bia em? Ai, be ngai lo. Umm umm. Ka be ngai lo reng reng. Aw aw. Tikhan ringawt thin. Umm umm. Malsawmtu chu i nei tih chu hriat reng mai. Nia. A ropui ṭiah ṭiah hle mai sanghal kah dan ringawt pawh i sazuk kah dan ringawt pawh kha a. Ni e. Tin sano hruai hi ka kap ngai lo hrim hrim ta maw? E khai va ti ropui ve. Ka kap duh lo hrim hrim ta. Umm. Sano hruai te chu ka hmu zing mai a maw? Aw aw. E ni e, hei hun te a lo tlai tawh nen ni dangah a remchangah kan la inkawm leh dawn nia aw. E awl le. Aw. I tam hriat te ngei lama a lawm lutuk e. Aw.